Khaile, Mabiaka thawnthu dah khawm channel chuanin chibai kan rawn buk hmasa leh vek che u a ni e. Nizan lamah ruah a sur bengchhen avangin thawnthu kan chhiar thei lo va, kan rawn dah ta lo va ni a, in mi hriatthiamna ka rawn dil a ni e. Sal tlangval phuba lakna, bung 11na, ziaktu Laltena Khiangte. Pasal tha Kunga chuan Meipar khaw mipui ho hnenah chuan, Tunah hian inkhua hi kan chhuahsan anga, min rawn um emaw, a leh pek emaw a awm a nih ngai chuan dimna tel hauh lovin inkhua hi kan hal tawh ang. Ding chhuak leh ngai tawh lo turin meivapah kan chan tir ngei ang. Lusei sala ka hruai e in tih thawm a awm leh a nih ngai chuan in tawpna ni a thleng tihna a ni ang. Kan ruala rawn let duh in awm a nih chuan in lo kal thei bawk ang, a han ti a. Mahse a hma pi chuh vel i lo sawi ang khan tumah rawn pen chhuak tur erawh an awm lo. Fimkhur takin Meipar khua chu an tawlh chhuahsan ta a. Meipar tlangval ho pawh chuan an hriam theh thlak te chu han chhar leh sap sapin an rawn thlir huang hlawm mai a. Pasal tha han kai hruai a, ro han rel mai tur erawh an nei ta lo a ni. Meipar tuikhur kawrah chuan tawlh thlain khua chu an chhuahsan ta a. Pasal tha kunga chuan, Zan in maiah chuan min rawn um thei pawh ka ring nek lo ve. An lalpa ber zing vawn zawlah kan pasal tha in a tir liam ta si a, a han ti a. Pasal tha khama te pawhin Thil thleng kha ral atangin an lo hmu ve thei vek bawk a. Pi chuh veli an zingah a tel ve ta e tih mai loh chu thil danglam teh chiam thleng awm pawhin a lang lo. Khawthim hma chuan riahbuk an han sual zung zung a. Chika leh Kapa erawh chuan an kalna hnu lan thui theihna lai tlang chhipah chuan an hnuah rawn zui an awm leh awm loh an lo thli thlai thung a. Pasal tha khua tin thang khawpa hming chher i lo ni reng a ni maw? Kapa chuan ngaisang tak chuan a han ti a. Chika chuan sawi mai tur pawh chu hre lovin nuam lo va ti zawk kher a mai. An sawi ve mai mai a nia nge. Mi ai bak a han sawi tur ka ni hauh lo. Ka van nei a, lu ka la hloh lo mai chauh a ni, a han ti a. Kapa a ti ti sap sap lai pawh chuan Chika erawh a tawng tui tam lo kher a mai. A rilru tur awm chu han dawn puiin Kapa chuan, I nu te chu thingdimah an awm tih a chiang tawh bawk a, a hnaih lai chuin kan kal mai dawn lawm ni? a han ti a. Chika pawh chuan, Ni e, kei pawh chu chu ka rilru a lo awm a ni. An la dam ve te a nih chuan thingdimah an awm ngei ang, a han ti a. Chutah, keimah avanga buaina thlen cheu zawng a ngai lo ve. Hei chu keima kova tla a nih ang ngeiin ka hlen tur a ni, a han ti zui zat a. Kapa chuan, Ka unaupa ah ka lo ngai hmin der tawh che a. Ka unaupa leh ka thian tha ber dawmhlum thei lova ka awm pawh nang i lo awm a, ka rilru a dam thlap tawh asin, a han ti a. Mana chuan, I tan tangkaina ka nei hauh lovang. In ka nei lova, chhungte nei lova seilian ka nih hi. Ka chhungte hi an dam nge tih pawh ka hre si lo, a han ti leh a. Chutiang thian leh unau inkarah an sawi ngai lo ve. Tunah pawh hian kan in ngeiah i lo lawi dawn nia. I nu te kan hruai a nih pawhin anni pawh an tel ve zel ang, Kapa chuan a lo ti ve leh a. Chika chu hnuk ulh teuhin a hrawk a hnawhtu avang chuan engmah pawh a sawi zui thei ta lo. A mawh hran bik lo ve. Thian leh chhungte thlamuantu ngai ngawih ngawih a sei lian a ni a. A rilru te chu a lo chawlawl zo vek tawh emaw a tih kha. Hmangaihtu bulah chuan a lo chawr no thar leh te pawh a nia nge. Enge thleng dawn pawh hriat a ni si lo va. Lal fanu te him tak a thlen phawt a tul hmasa a ni, Mana chuan a han ti leh a. Ni e, a dik mai thei e. Khua kan thlen ve leh kan kal chhuak leh thei alawm. Kan hna hmasa ah kan nei a niang chu. Tunah zawng, kan rawn kal chhan ber a nih loh avangin sawi chhuak rih lo phawt ila. Khua nun zah a ngai em ang a. Kan rial rei hauh tur a ni lo, Kapa chuan a han ti leh charh charh a. Pasal tha kunga te veng thaw ang reng takin thu an sawi dun sap sap a. Heng thu ah hian ka tel lova chet chu tum duh ting lo mai la. I chunga ka rilru ang hi i put ve theih hun ka nghak hlel khawp mai, a han ti zui leh nghal a. Thinlung chhung ril ber atanga induhsakna an chhak chhuah lai chuan kei Manthianga hi i tan hniak khat pawhin ka tawlh ngai lovang, Chika chuan a han ti chang ve ta rat mai a. Khuanu pawh hian a mamawh hriain engkim a lo rel fel sak zel zawng a ni e. Lenglen ar khuan hun awm velah chuan an awmna lam pana thawm rawn chhuak sat sat chu Chika beng tha tak chuan a lo hre nghal thuai a. An buk lam atanga rawn kal an nih avangin an thiante an nih a ring mai a. A hnu lawkah chuan aw thian kharh kharh ri a rawn chhuak ta mai reng a. Kapa chuan lo chhawn ve thuaiin tlangval pathum chuan an rawn thlak dawn hi a lo ni. An rawn thlen chuan thawm ri va engmah pawh a awm lo ve. Pakunga sawi ang khan min rawn zui dawn lo te pawh a niang, Kapa chuan a han ti a. Buk lamah chuan an chhuk san ve ta a. Pi Chuveli chuan midang bula a lo sawi tawh bawk chu Chika te an zuk thlen thlak chuan a lo sawi leh a. Awi vala, a chin chhuakin thil sawi lo ila a tha hial zawk ang. Mahse, tlangval huaisen tak i ni tih ka hriatin beiseina erawh ka nei e. Nang chuan i hre kher lo vang a. Kan upa vel thanga te pa fa phiar rukna avanga kan tawrhna hi a thuk lua a ni. Kan Lalpa dinhmun leh a hausakna te it avangin pawi pasal tha te an lo thurualpui a. I pa, pasal tha Vawmsata leh Keikawla te an hlauh avangin khaw thum ngawt an lo inpunkhawm a. Ka rei, kha zan tak kha aw. Sala an hruai zingah khan i tel ve tlat mai si a. I nu khan au lawm lawm che in a ko nasa ngei mai che. Mahse nang lah khan i bengkhawn thei si lo tak a. Kan tawrhna zozai ai pawhin na kan ti zawk hial asin tih pah chuan a hnuk te chu a la ulh thei hial a ni. An ngawih vang vang lai pawh chuan tumah in tawngzai an lo rel hauh lo. Chutah han sawi zawm lehin, I nu hi thingdim pasal tha zahniara salah a tang ngei a nih ka ring e. Mi ti ti leng vel atangin thlawhhma lamah an tap chawt zel mai e an ti a. A hming phei zawng sawi lo mah se la, an sawi hmangin i nu ngei a nih ka ring a, a la dam ngei ang a han ti a. A hnu deuhah chuan Mualzen zawng lawi lehna tlakah ka ngai lo ve. a han ti zuai raih a. Pasal tha Khama chu a thu kun chal mai a. A rilru chuan pasal tha Lianchhum thanga a huatna te chu a rawn tho thar leh a. A ni tlangval chhuak zawt chauh khan an pasal tha te hruaina hnuaiah Mualzen khua kha an lo bei chiam mai kha a ni a. In an hal a, anmahni hal ngei te kha In dang kang kai zel tur an ven tir leh zawk tlat te kha mak an ti viau kha a ni a. An pasal tha te lah engmah an zawt ngam chuang si lo. Tih tur an tih ang chin chin kha phur takin an ti zel mai kha a ni. Inphiar rukna thil a ni tih te phei zawng tunah hian a hre ve chiah a ni e. Mi remruatna ti hlawhtlingtu lek an lo ni te chu a zak rilru ngawih ngawih ta zawk a. Tunah zawng Pasal tha pamham te an dawl zo ta bawk a, dikna in ro a rel thei tawh ang chu. Pasal tha Khama chuan a rawn ti chhuak ve chhak a. Maupui val upa chuan, Duamna hian chin lem a nei lo zawng a nih hi. Awpbettu a awm reng loh zawngin a rawn pawng zel chu a ni e. Pasal tha nun ngil tak, belh tlak leh innghahna tlak hi kan mamawh ber zawng a ni, a rawn ti zui ve zat a. Pasal tha Kunga chuan thingdim lamah kan inchhir liam nghal a niang chu. Keini zawng khua nun za a ngai anga, chanchin lawmawm thlen tur kan ni tho va, tlaichhia tak tak a awm lo ve, a han ti a. Chika chuan, Pakung, rilru ka lo siam fel tawh e. In lalpa pawhin chanchin hriat chakin a ring a fan nasa tawh hle ta ve ang. Khua nun kan tan hun tha a la her chhuah tir ka ring tlat a ni. Maupui lami pan ding ang u khai, a rawn ti a. An lalpa mitmei ven chu na an ti tlang ve hle reng a. Chika berin chutianga tawngkam a rawn neih takah chuan an khaw lam pan ding phawt mai chu an awn ta zawk a. Meipar khawtual pawh an buai hle a ni chawk ang. An hnu rawn chhui zui an awm ta lo. Let leh tawh ngai lo tura chi ka han kal tur zet chu Lalmanglinga chuan a ui kher mai a. Ani ang khuanu voh bik pasal tha hi chuan an khua hi sang takah a chawi thei dawn tih a chiang bawk a ni. Tun maiah pawh amah avanga an tawn chin hi a sang tawh hle reng a. Ka pasal tha, i dam khua sei sela, i chungah khua nun zah ngaiin hualhim zel che rawh se. Hei hi i laka ngaihdam ka dilna leh kan inzawmna tihngheh nan min laksak ngei tur a ni tiin dar bu kim tha zet mai leh thival mawi tak mai hi hnial rual lovin a hah hnial rual lovin a hlan ta mai a. Mana tawng tur hre lo chu val upa chuan rawn hliah khuh vatin lawm takin a lo dawnsawn pui a. Mana chuan, Lalpa, min mamawhna i neih phawt chuan Engtik lai pawhin ka inpeih reng ang, a han ti ve sap a. Zimpui khua chu a hnuchhawn ve ta. Ramhnuaiah zan thum ngawt an riah hnu chuan Maupui kawt chhuah chu naurual chawchhum hun velah chuan an chuang kai ve ta hlawl mai. An pasal tha te chin an hriat tak mai lo avanga beiseina bo mek tawh. Maupui Lalpa leh Khawmipui Mimir chuan sawi ber tur pawh hre lovin Lawmluat avangin an sa hawk hi a ni hrim mai a. Maupui lal insei ruang mai chhungah chuan hlimna mittui a tawp hleih theih loh laiin Val upa chuan an chin chu an sawi dap dap a. Mana te inbeih dan pawh a hmu chiang ber ni mai awm hian a sawi thiam bawk a. Duhtawk a ngah hnu chuan Lalmuala mipui zi hut hut hmachhawn turin Lal Leikapuiah chuan an chuang chhuak zui ta a. Maupui Lalpa, Lal Chunglura chuan aw an thian khurh khurh a. Mipui pawh khap leh hran an ngai tawh lo. An Lalpa kam chhuak hmai palh hlau reng rengin an beng an dawh tha hlawm kher mai. Chutah Lalpa chuan, Kan pasal tha te zara, kan lungngaihna chu hlimna in a rawn thlak leh thei ta tia bul han tanin tlangval leh naupang zawk te fuihna remchanga la pah zelin Tiau ral pawi hrum zial ho lak atanga Chhingpui te thian za ho dam taka an rawn hruai dan chu a han sawi a. An pasal tha leh tlangval te, an nunna hlu tak chan ta te a chhuan zia leh an ni avanga muanna an nei thei chu chhuan awm a tih zia a han sawi a. Lusun chhungte pawh chu chuan a hnem hle reng a ni. Naktukah tumah khualah leh daiah chhuak lovin awmni khama Chhingpuite thla hual tur a ni a han tih chuan mipui lam thawm chu a tha kher mai. Lalpa chuan a ban rawn phar chhuakin Ka sawi tur ka la sawi zo lo ve a han ti a. Mipui lam an reh leh duk hnu chuan Mana chu a han kai chhuak a. Hei hi tuna chinah pasal tha man thiang a, ka khawdai ngul a ni tih ka khua leh tuite hian lo hre rawh u. Fathang awlin zalen a ni ang. Mualzen tui liak pasal tha vawm sat a fapa hian a duhna lai takah in a din thei ang a han tih meuh chuan mipui thawm chu pui tak hi a ni. Pasal tha vawm sat a chu Rual u deuh te chuan an hre vek bawk a. A fapa pian dik zet mai leh hmel pa hrak mai pawh chu mina mai a nih an ring lo nghal pang mai. Hliahtu nei hauh lova a ding pawh chu an hmu chiang thei lo nge. Nula ho hlei hlei chuan mana hmuh chian chu duhin an ring an lo fan nasa hlawm kher mai. Satin Kapa chuan farnu pahnih a nei a, a pa Vawmkaia hi pa taima leh kut hmui tak a lo ni nen, chhungkaw khawsak pangai tak hi an lo ni a. Mana pawh chu an lo lawm thiam hle mai. Pu Vawmkaia hi pasal tha tia han sawi tur ni lo mah sela, Kapa pu pasal tha Darkhaia erawh Khualthang khawpa pasal tha leh sala thei Ram lama thang chhuah kawp Ram lama thang chhuah khawp a satin kap a nih avanga a hming pawh hian chawi a lo ni a. Zanriah an kil lai chuan kan Lalpa tawngkam um zuiin khawi laiah nge in han din i duh le? Lal duhsakna nasa tak i dawng nghal a, Fathang awlin zalenah a rin lut che a ni bawk nen. I nun uluk la, Maupui inngahna nih i tum ngei dawn nia. Ka papa chuan a han ti char char a. In lo puah fel hmasa ka tha ang. I nu te pawh mahni in ngeia hruai lut thei turin mipa chuan kan kova awm chu zo taka hlen kan tum tlat tur a ni, an ti zawm zat a. Kapa farnu te chu mana hmel leh ze ngainat awm tak chuan a hneh ve bawk a. Heti hian kan cheng ho mai dawn alawm ka pa. Nuṭa lah pakhat chauh kan nei bawk nen an lo ti ve nak nak a. Mahse a pa pafing tak mai chuan thil thui tak dawn puiin in nuṭa a nihna a bo dawn chuang lo va, kan inchhung khatna hi engmahin a ti chhe thei tawh lo. Mahse mipa mawhphurhna hlen zo lo fapa neih hi ka duh reng reng lo ve. I nukhuali te lo thlen huna an ngaihngam zat theihna tura lo inbuatsaih ka duh a ni, an tih leh chuan tuma'n chhan zui an tum tawh lo. Mana chu a mutbu tura a farnu thar ten an buatsaih sak chu zak zeh chhuak ṭat ṭatin Kapa nen chuan Zawlbuk lam chu an pan dun ta a. Zawlbuk an han lut chu a zam ve kher mai. Mahse a chanchin than dan a sang bawk a, tu mai pawh chuan a lakah that an lo chhuah bawk nen a tlang nel ve ta thuai a. Hlim taka awmni an kham tuk mai atang chuan inpuah turin an tul leh ta. Mana ten inpuah an tum tih chu a tlang thang ta vat a. Lalbeng a thlen meuh chuan Khawtlang tha sawm chawp pawh ngai lovin chhungtin atang chuan an rawn thawk chhuak a ni der tawh zawk a. Ka pate in bul maiah chuan in lian tha hemhawm tak mai chu ni rei lo te chhung chuan an peih ta der mai le. Mahni theih zawng zawng an rawn keng khawm bawk a. Mutbu nen inchhung bungrua leh hmanrua pawh a tul zual chu a kim nghal der chu a ni mai. Mana rilru pawh a kal thui ve ngiang mai a. In tan hian ka theihna chinah ka tawlh ngai kumkhua lovang ti rilru rauh rauhin a insawh ve sauh sauh mai a ni. Lalfanu chhingpuiin la a kaih dalh dalh lai leh lungawi taka an pasal tha te zara hlimna ropui tak an chang leh thei an lawmzia an sep rawtui laih laih lai chuan kan thu danga lai chuan Lalpa Hei, chise i lo lamah kan phan tak thu hi ka bengah a ri ta zauh zauh mai ka ti. Upa Rumthanga chuan a rawn ti chhuak bauh a. Upa dangte pawh chuan an rawn tui hnih ve liam liam a. Lalpa chuan ngaihtuah muk tak mai hian, Mualzen lal ro bula awm ta lo mai hi chu kan tuar a nih hi. A chi khur lah keini lusei te aiin pawi hovin an tlan ta zawk mai si a. An lal vel thanga rilru pian sual dan saw engtizia nge ni dawn ni? a ti nuah nuah mai a. Upa Ruma vek chuan, Hei, bu hmawr lah a eng tan a ni tawh mai a. Bu seng zawh lamah kan pasal tha ten kan ram chhunga sih te pawh han bel chiang leh zual se la, mahni kham khawp zawng kan hmu ve thei mai mahna le, a han ti a. Midangte pawh chuan, Mahni chipuite aia pawi ral, an khua ngei pawh run duhtute an duhsak tlat mai sa zawng, a mak teh chu a ni e, an lo ti ve nak nak a. Lalpa chuan, Tharuma han nek ngawt dawn lah chuan, an ram valh chhunga awm a ni ve miau mai si a le. Mahse, patling ve reng ruang chuan kan ṭam a nih zawngin, lu chhum ban chhum huamin kan la hnik pauh pawh a niang chu. Kan ram chhung hi zawng, Kan pasal tha te an beidawng lam chu a nih hi, a han ti leh a. Chutih lai chuan Pu Vawmkaia chuan Lal in a rawn dai lut ve mek a. Thupui fun taka Lalpa leh a khawnbawl te hmaa Pu Vawmkaia thusawi chuan a beisei ang ngeiin chhanna a hmu e. Lalpa, i khua leh tui tan harsatna lian tak pawh a paw chhuak lovang tih pawh hriat va ni suh. Mahse, tih mak mawh a ni si a le, a han ti leh a. Lal Chunglura chuan, Ṭiau ral pawi ho lakah hian insum karna tur ka nei lo ve. Kan chungah kut an lek reng tawh zawk alawm. Tun aia thu ṭha lo leh zual puak chhuah tur a awm tawh lo. Ka khua leh tuiah ka rin lut tawh a. Ka rem tihna in a ṭul ang angin ka pasal ṭha te an che chhuak thei ang. Amaherawh chu, Thu haw lam leh kal lam erawh min rawn bengvar leh dawn nia, a han ti dam duam a. Pawi mawng bal ho lu a nih phawt chuan ral lu lamin kan lam zel ang. Ka pasal tha te kut ti timtu awm hlek suh se, a han tih chuan rilru lawm takin Pu Vawmkaia pawh chuan Lal in chu a chhuahsan leh ta a. Mana chuan Lalpa thu a han hriat chuan a thaw veng huai huai mai. U Kunga kan bek bawr a tha ang. Thuchhia thu tha sawi tur pawh a nei mahna, Kapa chuan a han ti a. Mana chuan, Ni e, mahse midang ngaltha tihah zawng chuan ruahmanna nei lo ila. Khawchhung dai lut lo pawhin kan hmu mial mai thei a nia, a han ti a. Bulu chu buaiin a nan hma kal chhuah chu an rel fel thei ta. Pi Khuali chuan mumang danglam tak a mang tlat mai. Mualzena an hlim lai ni te chu chiang tak hian a lo hmu a. A fapa duat em em Taia chuan, Ka nu, tho rawh, tho rawh. A pa in sakhi a rawn hawn a nia tiin a rawn sawi nawk nawk mai a. Hmanhmawh a luh ka puia a va dah chhuah chuan a pasal Vawmsata chuan sakhi chal mam tha tak mai hi a rawn ak zan zan mai a. Hlim taka lo nuih var varin Makpui pawm chung chuan Kailawn a rawn thlen chu nghakhlel tak hian an lo nghak a. A rawn kai thotu a fapa chu a pa lamah chuan a lo tlan leh daih tawh chu niin rawn leh hawi a nui var var hian a hmu a. A nu in nghakhlel takin a lo thlir tih chu a hrethiam nge ni. Ka nu, kan rawn thleng thuai ang a rawn ti vau vau a. Pi Khuali chu a harh zawk mai. A bulah chuan Ralpianga chu tui takin a mu a, lehlamah chuan Makpui chu a thaw sak sak mai bawk a. A mit te chu chunglam enin an khap ngial thin nain an awmna chu a thim em avangin a meng leh mai mit chhingin a thil hmuh chu a inang reng tho. A mang chu a chiang em em mai si a, a han mu chuan tum tam tak a mumangah hmuh a tum thin a, mahse a hmu thei ngai lo. Mitthla a han tum ngial pawh hian a fapa hlim hmel hi a hmu thei ngai lo kha a ni a. A mitthla cham reh thei miah lo ve rawh. Rilru fim a pu lo tih hriat taka a rawn hawi bui chu ramai kha a ni. An ngaihtuah vang vang a, a hun a lo thleng dawn ta a niang tih chu a pawm hmiah mai. A fapa Ralpianga rawn tal sat sat chu han kuahin, Taia chuan rawn hmu se engtin ngai ang maw? a ti rilru rauh rauh a. Anmahni sala hruaitu leh an hmelma lian ber fapa a ni miau mai si a le. Nu rilru chu a buai nak mai. Eng ang hmel nge a put tawh ang tih te, hmu thut ila ka hre thei mai angem tih vel chu ngaihtuah reng rengin zanlai arkhuan awm vel atang chuan a meng tlang ta thak mai a. A tukah chuan ni dang ang bawkin An pu Zahniara chu a rawn feh leh ta ngei a. Buhseng a la hun rih chuang lo nen. Vawiinah chuan khua kan haw ang a rawn ti ram hmak hmak mai a. Lo zawh hnu atang khan a khat tawkin khaw lama an chhuah tur thu hi a sawi zauh zauh tawh thin reng a. Mahse Pi Khuali hian in lama a tawn tur chu a hre ran a. Thlam lama awm hi a duh zawk avangin engtin tin emaw chuan a la hnial thei ve zel a ni. Ralpianga lo awm ve hlauh hi an nufa za tan hi chuan malsawmna a ni ve tak meuh mai. A pu hian a chungah tharum a thawh loh phah ve tlat a ni. A zan lam mumang nen. Tunah kher hi chuan ram lama awm nge tha zawk a, in lama awm tih pawh a hrethiam bik lo hle a. Mahse an pi tial pawngi pumpelh hram erawh chu a duh dan a ni. Mana te chuan Thingdim khua in zanu fa zet thlawh hma chu an bih ran tawh mai a. An mual bawlah a zau thamin thlam pawh a awm ve chuk mai a. Zau inva pawh zui mai an nih bawk avangin duh duha tei zung zung chu a awl ai lo hle a ni. Sava veng naupang leh rawl thar te thawng pawh hriat tur a awm nual a. Thlairah i lo vai a rawn feh ni awm tak te pawh chu an hmu a. Zing va tian atang khan va loh chinah an kual zak zak tawh a. An mual bawh a tam tham ve nen. Fimkhur a ngai bawk si. Chawhnu herah pawh an beisei ang chu an la hmu thei chuang lo. Kapa chuan, Zan lam mei eng atangin zawn hmuh a awl phian mai thei asin. Thaw laiah kan vak lut thei bawk anga a han ti a. Mana pawhin chu chu a lo pawm khawp mai. Zanriah chawchhum hun velah chuan khaw en laia thlaw lai fai han vah luh chu a ngam awm chiah si loh nen. Vah loh china an tawm khar lai chuan thingdim tlangval pathum silai pu a sarual beih tum ni ngei tur hi an kal tawhna thlang lam. Vau lam pan chuan an rawn lang ta ṭham ṭham mai a. Mana leh Kapa pawh chu han inmelh zauhin an mit a phurna rawn lang de sar chu hai rual a ni lo. Kapa chuan, Pawi mawng hang an nih hrim hrim chuan ka haw vek tawh mai, a han ti sap a. Ngaw hnuaiah zan thum ngawt rawn riak tawh an ni bawk nen, an huat thu a chhe deuh tawh pawh a ni ang e. Mana pawh chuan silai aia a ken duh zawk a thal ngul chu zei fahran hian a han lek kang nghal a. Kalkawngah an chawhmeh tur sa ther hlo i lo lang nan a hmuh lai ngeiin Manan thal a han lek vel chu a lo hmu nual tawh bawk a. Tunah chuan Kapa pawhin zawhna leh rinhlelhna a nei tawh hauh lo. Mana chuan thawm nei hauh lovin a mal malin kan phil nghauh nghauh thei alawm a han ti sap a. An kalna tur lamah chuan an lehkhalh thla ta. Mihring han ve zawng a dan chu a dang kher a mai le. Chet fu loh phei chuan anmahni zawk pawh an veh te chanah hian an chhuak thei zawk tlat mai si. Thawm nei hauh lo leh hmanhmawh takin mual let liamah chuan an duk thla zar zar a. Fimkhur taka mual dunga an rawn dak chhuak leh chuan an michante kal darh turin An kal dan tur an kawk kual vel lai chu an rawn hmu hman a. An thlang kawnah chuan kawng tum awm danah an rawn chhuak phei dawn ngeia an hriat avangin an lo chang ta a. Kapa chuan, Ka lo ti ding ang a, min lo veng dawn nia. Silai hmet puak lova chinfel kan tum a niang chu, a han ti sar sar a. Mana chuan Kapa dinhmun tur chu han ngaihtuahin a pawmpui lo hle a. Mahse inhnial buaina hun a awm tawh lo. Pawi pasal tha te chu an rawn lang zui ta tham tham mai le. An zawn an rawn thlen hma deuh chuan silai tin kawh vah chung hian Kapa chu a rawn pen chhuak ta. Che tawh hlek suh u. In silai kha dah thla ula, in ban phar rang rawh u, a rawn ti chang fak mai a. Pawi pasal tha ho pawh chu an phu ve zawk hlawm mai. An mit an len kual nghal ruai hlawm a, midang an awm leh awm loh an melh pawh a ni ange. Kapa vek chuan, Ka sawi ang khan tunah ti rawh u, a han ti vin leh that a. An hma hruaitu chuan, Khawi lam mi nge i nih a, min lo tihbuai ngawt ni, an ti ram ve hmak a. Chutih lai chuan a hnung bera mi chuan a thiante phen atang chuan a silai chu a rawn lek sang da da mai a. Chu veleh mana thal fang chu vung chhuak hlarin pawi pasal tha a hnuhnung ber chu thlang lamah chuan a let thal tawp mai le. A bek vei lam atanga thal fang lut chu a bek ding lamah a hmawr thir hriam chu a rawn lawr vah thei hial a ni. Ka pawh chhawn lovin a thlarau a thlah chiang teh e. An hruaitu pa in a hnunga mi a va melh zawk hnu chuan thinrim eng phiarin, Mipa i nih chuan ka hmaah hian rawn ding la, mipa takin i lo ching fel ang hmiang, a rawn ti ta thawt thawt mai le. Ka pan, in silai kha dah thla rawh u, a han ti vin leh thawt thawt chu. An hruaitu pa chuan a silai chu theh thla tawpin a chempui chu a rawn phawrh chhuak zui nghal a. Zam hmel chhuah hlek lo hian ka pa lam chu han hawiin a ding kak ta hah mai le. A thianpa pawh chuan a silai chu a lo dah thla ve bawk a. Chutah chuan Mana pawh chu a rawn inlan ve ta. An silai chu a khawm sak nghal zat mai bawk a. Ka pan silai a la lek kawh reng lai chuan Mana chuan, Pi Khuali, Lusei nu kha a la dam em? an ti thum dat a. An hruaitupa mengthip zet mai chuan, Sal hmeichhia, hur herh tak kha min zawt a nih chuan duh aiin a dam rei tawh mah mah a nih hi. Hmanah khan a nunna kha lo laksak daih tawh tur ka nia sin, a rawn tih vin thawt thawt lai chuan Mana chu a inthlak hlawk tawh mai. A thal ngul chu thlauh tawpin a milu lak chem pahnih chu an phawrh nghal zawk a. Chu pa hma zawnah chiah chuan an ding zui nghal a. Heta hi a fapa man thiang a, pasal tha chi ka ka awm e. Nunna pasarih pawh nei la, ka laksak vek ang che. Lo inring rawh tih leh a chem vai chu an rual ta mai a. A lu zawna mana chem rawn vai chu tlanchhe ti tih hian a chem chuan a lo khak per ve a. Mahse mana thinrim tha tawp chhuah a rawn thawk zet zawng. Pasaltha naran tan tih ngaihna a awm ngang lo va ni. Tlanpah deuha a insaseng chu rawn ṭe thawtin a ke vei lam ngal rekah chuan mana chem vei lam rawn thlawk leh nghal fua chuan a rawn chhawk sak ta zawk mai a. A chem han vai tlang chu hma lama vawi khat vir phei nghal zawkin a hmachhawn pana tuar tlu tur ban phar kak lai chu a ban puamah a chem ding lam chuan an chhawk sak leh nghal thawt mai a. Pawi pasal tha pawh chu a sarak tuar tuar tawh mai. A tlu zang thal huang mai a, mana zawnga a melh kual ruai lai chuan a lu lam atanga rawn kun zawkin mana chuan a ban vei lam chu an hlawi sak leh thawt mai zawng. Kapa meuh pawh chuan a lo en hlei thei lo chu a ni e. Pawi pakhat la awm chuan pasal tha chi ka hming a hriat rual ruala a buai tawh teh reng nen. A thianpa a sawisa lai an hmu zui leh lek phei chu a khur chhe der a ni ta mai a. Mana chuan a hmachhawn pa ṭe teng tung leh changpat cheh chhum ang maia tal buan buan chu a awmah chuan a rawn rap bet a. Chu pa chu a rawn meng bial kawk kawk mai. Ka nu chunga i tawngkam kha sut leh la, na i tuar rei lovang, Mana chuan a'n ti ṭeng chhak a. Chu pa lah chu mel awr awrin a tal tha thei si lo. A ke leh kut atang chuan thisen a rawn chik puat puat mai bawk a. Mana chuan a thin hnunah chuan an per dawp mai a, chutah a han rap bet zui leh a. Hun ka ngah tawk e, i peih chen chen ka peih tih hria la. I ka i ang duh lo va nih chuan ka hlep ral rai ang che, a la ti chher chher a mai si. A tlawh hnang deuh nen, thei leh thei lo hian Ka nunna hi khawngaihin la rawh, chu pawi pasal tha chuan a han ti a. Chu chu ka thu thu a ni, ka lo nghak ang che, Mana chuan a han ti ve leh a. Pawi pa chu rawn mel awr awrin ka tih palh a ni, khawngaihin a rawn ti tham chhal mai a. Chu veleh Mana chuan a chem chu han vai de leh zawkin chu pa lu chu a taksa atang chuan a lum hrang hlawl mai a. Kapa chuan pakhat la awm chu silaiin a lo hawlh chilh ran mai bawk a. Manan a rawn pan hnaih lai chuan a rap lutuk chu a lo ding sai dawt dawt mai. Zunfep te chu a thlauh phung reng mai a. Pasaltha, min nun hram rawh tiin leiah chuan a thing thi hnawk a. Mana chuan, Khawiah nge Pi Khuali chu a awm? a han ti rum al a. Chupa chuan, Cheva te thlamah a lo ti thuai a. Mana chuan, Tunge Cheva chu? an ti leh a. Chu pawipa chuan, Tuna i tha tak kha, tiin a lo chhang ve leh a. Kapa chu Mana chuan an melh zauh a, ani chuan a lo buk khum nghauh a. Awle, kan thu i sawm chuan kan nun ang che, Manan a han tih chuan, Beiseina mitmeng de zawr chung hian eng pawh ka ti ang, khawngaihin min nun hram rawh u. Ka tel lo chuan ka nu a nung zo lo vang a han tih chuan Mana chuan, A nih leh Cheva te thlamah chuan min hruai thei angem? a han ti leh a. Lu a lo bu nghauh nghauh a. Buancheva chu an phuar zui ta a. Silai pathum ngawt mai chu tel khawmin Kapa chuan a ak bawk a, khua a la thim loh avangin hmun biru deuh lam chu an panpui leh ta rih a. An chawfun ei bang te chu an bar tir ve a, khua an nghah tlai lai chuan Mana nu te chanchin kim chang tak chu an mi man pa ka atang chuan an hriat theih phah ta a. Cheva pa, pasal tha Zahniara fapa a hrin thu te, A pa in Mana nu laka a fapa chu a ngaihven em avanga a nu thin urna te leh an chhungkaw boruak a chhiat vek tawh thu te chu an hre ta vek a. Pi Tialpawngi hian a fapa Cheva hnenah an sal te chu that vek turin a hrilh fo reng a. Mahse Ralpianga a awm ve avang leh a pa chu a hlauh avangin kut erawh a thlak ngam bik lo a ni. Nichina a tawngkam pawh kha he an boruak vang hi a ni ngei dawn a lo ni e. Vawiinah pasal tha Zahniara pawh a rawn fe thu leh anni ho an rawn kal dawna in lama pan tak thu thlengin an hre ta bawk a. Khua a rawn thim tan atang chuan Mana thin chu a phu dup dup tawh mai a ni. Bak chhe len hun vel atanga che chhuakin pasal tha Zahniara chu fathang awl chung siin ramhual te chunga leng a nih avangin. An thlam chu zauva bak atanga hmuh chi rual lovin a lailum leh ram tha laiah a lo ni a. Thlam mei eng teng teng an han hmuh theih takah chuan an han ding ang leh ren rawn a. Mana chuan thawk han la hakin, Muangin min rawn zui dawn nia, an ti sap a. Thlam chu an pan leh ta. Mana ngaihtuahna chu a bing mup mup mai a, mumal pawh a nei hlei thei lo. Thawm nei hlek lo hian thlam hnai te ah chuan an han ding leh vang vang a. Thlam atang chuan mipa naupang nin hlei hlim thawm a rawn chhuak that that a. Ralpianga chu engtia ngaih tur nge ni ang tih chu a thinlungah chuan a rawn lang zawk a. Mahse rang takin a thinlung chuan, He sal dinhmun min hriattir fotu atan khuanu min pek a niang tiin a pawm nghal hmiah a. Makpui nui ri a rawn chhuah ve chuan Mana chu mur deuh sung sung hian a inhre hial a ni. Nuchang enge a sawi pawh hriat phak chiah lova tawng ri bal bal thawm pawh chu a hre thei a. Han pawh mai dan tur chu a hre thiam lo kher mai. Fimkhur leh zualin thlam chu an pan leh ta a. Dap kar atang chuan an bih dek dek a. An pathum chauhin an awm tih chu a hre chiang ta. A nu chu mei engah chuan tar ni mai hian a hmu a. Chutah, insum zo tawh lovin thlam luh ka lam pan chung chuan ka nu an ti a. Thlam chhunga thawm chu a reh zui nghal hmiah mai. Ka nu, keimah taia a han ti leh a. Pi Khuali chu a thau ah manin a khur nghal zawih zawih mai a. Han tawng chhuak thei zia zang a ni lo. Ralpianga'n thlam kawngkhar lama rawn pan ri ṭak ṭak chu thawm awm chhun a ni. Thlam luhka a rah rual chuan, Makpui, heta hi i u man a, an ti leh a. Kawngka a rawn ding tau mipa naupang chu han pawm kang nawlhin, Ralpianga, an ti sap a. Thlam mei engah chuan a pen lut zui ta a. A nu chu a ding khawng reng mai a. A mit ngeia a thil hmuh chu a tak ni turin a ringhlel te pawh a ni mahna le. Mahse a beng chuan, Ka nu, in lo dam tha maw? ti ri chu a hre zui leh ta a. Tah zet chuan lawmna mittui dan rual lovin a rawn dir ta zung zung mai le. Makpui chuan an thlama tlangval sang tha thlerh thlawrh, hmelfiah kak mai le. A diar leh hrum zial dan dang daih chu chik takin a lo thlek ngawt ngawt ringawt mai a. A nun zan tina a hrilh thin, a u chu a taka an hmu thut chu ngaihdan tawk a thiam lo pawh a ni ange. A nu chuan, Chemte, i u a nih kha, an ti sap a. Chutah inthlahrung aw tak mai hian, Ka u, an ti ve sap a. Nui var var chung hian Mana chuan, Ka nau, I lo va lian tawh em em ve tiin a han kuah a. A nu pawh chuan rawn kuah ve in, chu zan reh tak hnuai a, chu mite nufa za hlimna leh lawmna chuan van a tawng ngei ang le. An awmna hi ral ram a nih miau avangin thawm han chhuah rawih rawihna chi ni hek lo. Sawi tur an ngah luatah sawi ber tur pawh chu hre lovin an inkuah khawm tal tal mai a. Lawmna mittui a dir zung zung a. Kawngka aw rawn thian kharh kharh chuan chu boruak atanga rawn kai harh zawkin Kapa meuh pawh mittui parawl teuhin a lo ding ve reng mai a ni. Thu tam sawina chi ni hek lo le. Hma lam pan turin an inbuatsaih ta zung zung a. Pi Khuali chet chu a zang tha kher mai. Thawmhnaw lah an inbel lai bak nei hek lo. Insiam pawh an harsat lo kher mai a. Faisa tlem an neih leh Pi Tial pawngin a pek phal tawk, pawnpui darh deuh nei nuaih tawh chu an ak ve ran mai bawk a. An han inpeih takah chuan an pawi man pa chu Kapa chuan pawn atang chuan a va kai lut a. Pi Khuali thin chu a rawn so phat mai le. Taia, i pa phuba i lak a ngai, an ti chang rat mai a. An pu Zahniara lu ngei chu a duh a ni. Mana chuan dam dap mai hian, Ka nu, ka hria e. Ka pa phuba chu ka la ngei ang. Mahse, ka pa phuba hi hetah a lum lo ve. Mualzenah ngei kan let leh ang, a han ti a. A fapa mitmeng atang chuan a ti tak hle tih a hriat avangin zawhna dang pawh siam buai lovin chu thlam chu a pen chhuah san ve ta a. Mana chuan Pawipa chu thlam nam thlak banah chuan nghet takin a phuar a. Tihian naktukah an rawn chhan chhuak mai ang che. Dam lo hauh zel la, nun ngil nei turin fimkhur la, i nu tan malsawmna ni ang che. I nun ka zuah hi inchhir hauh lo turin min siam dawn nia a han ti a. Pawipa pawh chuan a lu lo bu nghat nghatin tawng thlah lo mah sela, a ngaihsan em em pasal tha chi ka thlahna thu chuan a nun a khawih hle tih chu a mitmengah chuan a lang chiang hle a ni. A zana zana rawn zuitu an awm mai an rin loh avangin meichher chhit pawh chu an inthlahrung duh lem lo va. Ralpianga chu Manan a pawh ba hlat nawlh a, a hla thei ang ber thlen tumin an kal ta ngat ngat mai a ni. Thlaral lam vawm lu luai tawh pawh Vanlaizawla rawn luah ve mek tih ah chuan Lengteng lui an kan ve mek a. Mana chuan ram chin a chiang bawk a, zan thilah pawh buaina nei hauh lovin an kal zar zar thei a. Ni a rawn tlangsan deuh thlenga an kal chuan an ral a tiau lui luang kawi ngiai pawh chu an hmu thei ta. Hmeichhia leh naupang nen an nih avangin Kawrte tui awmna ah chuan an han chawl a. Kapa chuan mei an nun a. Mana chuan mau thei te chu la in chawchhum a han buaipui nghal zung zung a. Chutia an chawl lai chuan Ralpianga leh Makpui chu tui takin an lo muhil hman tawh mai reng a. Pi Khuali pawhin sawi tur tam tak leh zawhna tam tak a neih te chu a thinlungah a la khawl tha ve tawp mai rih a ni. Mana chuan kawrte chu zawh chhovin Chawhmeh eng i lo hmuh in beiseiin thawm chhuah hlek lo hian lungpui leh chep tak tak karah pawh chuan a per kai zung zung mai a. A mit chak tak chuan a hma lam kawr kama phe zauh chu a han hmu a. Lungphenah chuan rang takin a thu tlum nghal zawk mai bawk a. Vahrit zingtui tlan a nih ngei chu a ring a. Hetiang ve tur kher hi chuan a ni aia thei leh chuang tur hi awm bik hek lo le. A tawn hriat leh Savazia a hriat te chu hmang tangkaiin a thal fang chu thal hruia hmet bet sa ranin a beng leh mit chu a chhi uluk kher a mai. A ke chuan thingtang te deuh chu an rap tliak ri leh vap thin a. A tumah chuan a hlawhtling ngei dawn tih hriat tak mai hian Vahrit Pachalin a thil hmuh thawi fiah tum a, ṭi tak leh nghawng fan iak iaka a rawn hnai thawm chu a ri leh rak rak thin a. A rawn hnai khat ta hle a a hriat takah chuan inkau sa panin a ring an fan ve dak dak a. Thawm rawn chhuahna lamah chuan Vahrit pachal ngum de that mai. A hmai tai sen hlar nena inmil zet mai chu thletawn zak zaka a hma lam thang pan tak kara a rawn pan mek chu a hmu ta. A thal fang thlawk chhuak chuan a thelh lo chiang kher a mai. Rawn tal phur phurin a chhak lawk kawr te ah chuan a rawn tla lut a. Lungawi fe hian Vahrit pachal khai uai zar chungin a nu te awmna lamah chuan a let leh ta a. An chawchhum pawh a lo la so hman lo hial zawk a. A nu lo meng phelh phang mai avang chuan zawhna mitmeng pu chungin Kapa chu an melh a. Kapa chuan, Kan titi i rawn ti buai tlat mai. I rawn let hma mah mah a ni, nui sang hian a lo ti a. An khaw chanchin leh in an din thar diam thu te an hriat khan Pi Khuali hnuk no lo chhuakin lawm avangin mittui a lo dang zo lo a lo ni. A nu chuan, Taia, pasal tha chi ka i hria em? an ti sap a. Kapa chuan rang tak mai hian, Ka nu, amah ngei hi pasal tha chi ka chu a ni e, a lo ti nghal thuai a. Hnuk ul avanga tawng pawh tawng tha hlei thei lo hian a nih ka ring reng a, Pi Khuali chuan an ti sai dat dat a. Pasal tha chi ka chanchin a lo hriat atanga a beiseina thi mek atanga chakna a neih leh tak dan te chu ngaihtuah chungin Taia, pasal tha chi ka nih hi hreh hlek suh ang che, a han ti zui sap a. Vahrit an nghah hmin chhung zawng chuan chanchin inhrilh tawnin an titi sap sap reng a. An rilru leh chanchin a hriat tam poh leh Kapa pawh chuan a pawh leh zual zel a ni ve ber mai. Awle, Bungsawm leh pakhatna chu tikhan a lo tawp ve leh ta a. Bungsawm leh pahnihna min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia.